Say sen khua lung lak na mun. Say sen khua hi Bangladesh ramribula omania. Chakma khua niya insom ni velan oma. Say sen khobul lukalung la hobina until mu makle at home and ria chu atel vejinga ka thiampa chuan min rila chu karonta lang donani. Say sen khobul luka hian lung lain mi pali kan kala. Kan lung lak na bula ariabu kan suwala kanum tanga la. Kan no matranga nithum niya na kan tho lain kan na tho na pia ngoa chuan trong bulbul thom kan ria. Chak maram kal ni tura kan ngai maya. Kan zinga pakhat chuan mezil ka badil te ang kan ei to tlat lo tin trong thomom na chuna vakala alo let le rang khop mai a lo mel le nga la. Inga tingeya tia kan zo chuan tholop hlop chung hian mihring ani lo kabakal khan ka mungal maya asama saya mitmu avar puk maya amui le korvela thisena kai nuang mai ka hlaulu tuka kalau ke le ringotani tina soya kan ngai chu thalo le maya amu che em tia ka zo chuan mulo tin min changa a hlau hle niang a khor zoi theiani ti chuan chem kan kenga amu na chuan kan vakal leya ma se tu ma reng kan mulo amai ro chu le thisen kan mu chuan kan thiana thil mu chu kan ring ve ta hemjana hian kan mumi alowa a chan chu kan lunglak na chaka chuan mihring thom ni om tak kan rian reng wangani laita kan han en point tu mala chu kan mungai silo amak ve ngot mai kan thian pain amuni tangin ni thumna kan na thok bang in bual tur tui khurlam kan pan lain tui khur thlen ma hrit konga tang chuan tui khur vela chuan meichia zairi chu kan ria ma bung le chem kan kenga kan ve thana tui khur kan thleng chu tuma anlo om mi alawani chu bo man ngai na omlo te lum nen amak kan tinge mai thlani om tura riak chuak kha kan thil ton vela wangin kar khat le ni chi kan noma kan ho san ta ni tin ka thian pa hian min hril borapan sori kong mi ten an soi fo mai chu borapan sori hi khothang lam omania tlabung khopia omani thuziak mi tam tak te hi han chui chiangila an zuiral chok thin ka soidum chu phua chopa tam thina borapan sori hi chakma khuwa niya inum za tak ka hrelo a khothlen ma kongfal tak kong chho ve dewa chuan chanchin danglam tak om ve tlat mai sachang thin pakhat chuan zan khat chu ka sachang ho bai ka katlan lain he kongfal lai taka katlan lai hian kong chaka tangin lung thrilin min lo boma ka bike chu ka ti dinga kalaitin kan en kuala engma mu tu rom lo tina soya chakma zana an kholama ho thin te point helai huna hian meichia korwar han muwa an hlaulu tuk chu an khuwa po kalngam lovin an kir le tok maya driver te pon hetilai mun hi an soi fo mai kongfa laya tak hian driver pakhat chuan motor atlan line motor chu a thiringot maya anen kuala a chia chu om box silo a nuwa chuan a thavele mai ni ome helai huna hian JCB chia driver ti mayang a thiampa nen chuan ria chila zanlaya chuan meichia korwar ha konglaya chuan an huwa an hlaulu tuk chu an thidang top bok ni nan soi do tani hau lawania heng ka soi zong hi ram huai na pot thale hei hi kan naw chewara la omina ton niya atak tak ania tuna karon soi tur hi ka hril hmasak lo wangin a hming ro hi chu kadu angin mama tin karon soi mai ange mama hian kara neya kumsom thum pali vel tuna hian ania khosak pa ngai ve takin anom na khuwa chunan chenga kumsang ni som panga october ni som nia chuan damlo na wangin a thian te chung te chu an kho thenom south van lai phaya an vakal puya
mama po chuan harei fe anom pui nuin mani chu ho tur ani bok sia muang changin tlai lama a ho phei le ta ni chutia tlan zen lai chuan kong chak lam ama side lama chuan mi pahnih lian tak le sang tak mai chu ba hmuwa an zona thlen chuan an bo ta dai mai atlan zela koi khat atlan le hnu loka chuan enge po a hrebik lo a ngil dup ni berina in hria an har chu kalwata chuan alo liam der hi lo ni ti chuan a in thing hara kongpui lama aron wak chuak chowa palian tak mai fidriat ai niam lo tur chuan a chona ron mana kham lama chuan a hnuk let le ta wak mai ni he pa hi narzum vung mai ni na soya eng tin tin mo adal chuaka alo wak cholia kongpui thlen main alo hnuk thlale thin chuta chuan amang anga nasa takin pathian a awa an kalson san leya ti chuan angoi deuh chuan an lo kal le thin pathian chu tong trai chungin aw ta wak maya chuti lai chuan van lai phai suma thom a hria alo aw waka min kalpel hnuwa an lo kir leya min ron la chuak ta ni tina soi heta hian awani na chu sumo chuang te khan azon an tlen khan an hremai lowa koi khat vel an tlan le hnuwa driver chuan sulai kong kha a pe thar hle maya ti chu soya an passenger nunglama mi chuan min pui ro ti thong ka hretlat mai ani a tia an valet le ta chu balo ni nilo se chuan motor awangin pui tu chu a hmulo mai thei khamizana khan ti chuan sumo chuan an phura sub center an ruaya a hmai te chu awung vek maya ram huaina aman na a chon te chu a dukroi mai bok Aizawl Civil Hospital a cheswal tu ka hian an ron phur pheya kei ngei pon ka hmuin kalo boi pui ani tunkar mai khan mama chung ten ron zina eng mo kan ti na kan soi chuaka mama cheswal na khan mani loka an khuwa auto driverin mi a phur thu a soya he driver po hi amain chonhulama alo honga mama na hmuna chi a hian nu hwan an lo phara kalven lo dila chutian kalta chu an kaldu chante an soya an poisa ba thing tur an ni thu dele an poisa ba saktu te soinan kal zela konga chuan dia kalo oma norangaya an han chok chu an bota dai mai an ko wak thin min han lam pui ta chu an ti tuar chuan a phanu jok chuan nungnama tang chuan miron nam kal ta sut maya patling pahnin anam chuak zong em ti kha niya anan si chhozong ni bok si mak ati nain a hlau ta zoka ding lovin atlan tlang ngal eng tiklain nge anu fain an lo thut le man po hrebik lo ti chuan khoton tira chuan heta hian kan lo chuka nge an tia an soi rual chon po na chuan an lo ding ti la an dik ber o me a han ding chu auto chung ni loba an lo ding fel der do maya ka ham hai nge kal ngal ka tuma tlen chu a lo tolani kanen let le chu ka hmuta lo hatia he auto driver po hi car khatvel chu adam lo pha hi alani ti thu te mama chung te chuan an soi bok enga tinge keima kher kum sang kha zakwa som kwa pahni fawang olen lai takania ka chung ten nan tho ve ka wangin in ka nga ka kan tu vera chuan dakin ara le lamatlang lian poi mai tolur mai te chu ka thira khuanu ku chuak ro pui zia te ka ngai tuwa khuwa thiangin van borok te chu a thiang em maya ka hoi vela van borok zau tak chuan chapo tak mai hian amoina chu khobel ma pholanga chuti rualin pathian thil siam ro pui takte jingami turni pui chuan lia tu nei lo wanga huai berni om takin khobel moina enin van borok zau taka chuna eng puk maya tlang san lo bik hlauni om taka polur mai ro mai na a han bo pochiai mai te chuan lunga ti lengin khuanu them thiam zia min ria tira chutiang te kain reng lai chuan awang thlipim aron tho heu chuan miron chem heu maya mu chuakin miron zem zui riai ria khuma chuan katlo zala
chutia ka tlozal chu kalo mu hil ngan bor bor mai mu mang ka nei zui ta nga la kamu manga chuan ra le lam tlang lian taka chuan kalo om ring maya a hmuna nuamin kalakal ngai mi alo na niya ka om na lai chu phai zol mun ring dup mai niya ka hoi vel ruaya chutia nga ka hoi kual lai tak chuan ka malam lungpui lian takara chuan nula mel thatak mai hi lo thuwa kanen chian chuan kan khonula mel tha partei ni ti ka ria partei hi kan khonula mel tha niya a felem ema pong suala tha niya a thina po kumni lai ni to ni chutia ke lai chuan milo nui warabar mai min huya ka pan na ya min han mo chuan a lim khop mai min ngai thin zia te min lo rila keipo chuan angai om thu le au yom thu te ka hril boka min ron ena usang te kan khotlang wana chuan ka du ber che sin ma se atia angui ta bur mai pasalata na ka thani niya ma se mo tuna chuan itan karim to silo amit tui chu afar fe pa ngai zonen po kaloeng ngam ngai lo bania tuna hetiang thila soita chu poi ka ti tak zet zetani inga tinge amma khan kalo hria dai to lo le inga tinge amma khan mi lo hril lo katia kami zia te chu I hria de kha ka zak zum ema ba ka za em che ni hatia amit tui cho far zung zung mai ka khongai khop maya amit tui shruk fai saka tui nge that che kan tia mit tui parol po chung chuan min ron ena a thi dan le an pong suala an soi sak dan zong zong chu min hrilta helai rama hian kala char chara kalo thli reng thin che sin voina ilo hoilai kha ka muwa thlifim karon tira ka mu thei ta che ni khongai takin thil min ti sak thei angem matia ke chuan soiro ka ti sakang che ka tia chuti ni chuan kan khopia kha ma kha ni kalanga puk pakhatalo omanga chuta chuan min thata karuang po anzalani hatia ti chuan atha tu te po min hril bok kan kholo pem poi pahni anlo nia kathin chu arin kherasin usang te phuba chu min lak sakang cho ma se anu na la kher chu ngai lo bania tia chudi lai chuan usang te min kalsan su ati lom lom chu ka ria ka har chuan kanuin milo soi nok nok mai ka har ta thut maya engma ngai tu lo chuan torchlight kala chemle ipte pui ka chuak ta ngala khamom na lam chu ka pana khathi lai khan engma ka shelo khamom na bul ka thlen chuan ka har ta kok mai khuwa chu athim thet thet to ka hlau le nu no ta maya pu ka lu chu ka shem em maya ni thomak tak tak ka ria nuiri te trapari te achang le natuar thom te ka ria tirila chon min fana multhi chu ading chuai mai engting nge light ken na chang kha ka ria jok ni pu ka thleng chi chu thilrim che tak ka ria thom ka reng box si ka ba han hlau take kain chiru to khop mai hetiang ti tur hian enga tinge keima kher a chung de chu kanen kuala ru ro le thom no tret deu to ka muwa ka kal ta sa thile thi ka tia ka huai sen na ka som khoma ru ro bel te chu kala khoma ka tuam tha ka chuak le nan mai ni kong tlonin thomin min zui reng maya ka hlau ru khop mai in ka thlen hian daria da lo ri to ti chuan pari chung te chu thilam zia ka hril veka engma soi chuak lovina tu ka chuan kan mi zo ne la pong sual tu poi pahni te chu kan mana ru ro te chu kan han na leya thlan mu la ko shanu pain vuin a thla liam ta ni thil ton mak bai sang te a chak chuak kum sang ni pahni khan private hospital pakhata mi pakhat ka dom hluma zanria chaw kanei kham kha akhuma thuwa akhu khera thina kholuak tawak maya athong do chu thi chuan a hnuwa kei damlo jinga achangkang lam kani to wangin ka buai poya ka kuala chona ron mingranga aling ora nurse duty lo thlen chuan a chathlata der mai kan ni thi chuan khuwa hla deu wangle chung khat laina ron boi pui tu turano mai lo wangina ruang chu ama khuma chon rei takan da
kil tu po anei mu man lo wani zandar ku apel nuwa anron la chuak ta chawa zana lo niya kamut na le puthan saya tahan khuwa mun na inkara chuan khumruk pahnioma puse chu asir ber badum naya muwa ke chu kalo mu hil towa puthan se tre thot thom chu min ti hara enge ni ta puse ka ti chuan ka tholen hi amaina rein hlim tuk mai ni hatia kanen chuan chuan tholen chu alulama tangna in hlima tholen tlang lam chu achung lama aloin bang liam thlap mai akelamero chu abil angam na lo la om thong thli thoina chemani yang hanti donina thli thobok si lo mak takani dam lo tlem te kanuma karen kan nei mu man lo ne an meng phok ve khop mai engmani lawang mule mayang utin kan ne ma kan han mule ta rei po kan mu man lo kalu kham sira ka radio te ka da chu lo khoi tu anom ta tat mai le ka thuwata ka khum sira kalu kar chunga limbu chu eitumin ka ban chi atia chuan badum kong khar kan kal thap chu arin hong tariai re mai le muang chang in khar le boka ambulamu puse po chu alo lamo hil bik lowa a hlau be le niang aron thowa midang po chu anon tho hlum boka kanom chu nuam lo khop mai nurse duty kan kowa kan nurse la chu nula no pang ve takania alo hlau ve niang chu engmani lowang ti le duty rum lama chu min kalsana ruala rum danga thian duty to omna lama min kalsan ta da in ka ria inti pachang ba ruma chuan ka wakala achung te chu ka waina engmani lo hi kan lo kal lawan yang tin ka kal thale moya dik tak chuan ka hlau thong ro ve khop mai athi ma hian hospital dana zum no wangin kalo hau shrep towa min bitum deuh nin ka ria radio kha alo khoi masatla ta tin ni puthan se chu ka bula mun na khumru ka chuan aronin son phaya engma asoi chhun zum to lo launi kan hre ve ve a kan ngoi reng rengot mai ni midang wa to ve te poin eng man soi bik lo karen kha engzan khuwa thei se ti kha kan tu dan ni ber maya bal pahni chi kha eng the le ngal kan han mu le a thom kan hre zo zo renga kamang ang chu ka thowa kan thian tang lo dang te tlai warngot ai chuan tin khumtlang a chon ka thuwa radio chu ko na vai ka zai ti ringot maya thamung takin muro ke chu kamuta chuak lo laklo sia kalo thuange ka ti ta ni puzo muana thil ton mak chu kan khuwa hian zirtir tu omma sapol kania khati lai kha chuan primary chin kan tiang hi keima hian kain kol vek thina a hau tak ve thin khop mai kan kho sikula na ka tho tan tir sang kha zakwa somruk pakhat mau tam tram na sat lai khan kan sikul chak lawak lo pa soi mau tluk somom vel hla mar lam hrita chuan puro na te noma khati lai khan puro na kha pau palam kum somruk velo pa ni to a ma se wan neya ana thalain arwal puite laka chuan thala yang mai hilania arwal puite po khan puro na kha ano thei viau mai farnu pakhata neya a farnu chu tui khur pui veng kan ti lama noma khur pui veng kan kho chim lama an noma kan veng ne na kan inkara hian haram hnuai deuh reuh kalpel tur tle min dai dana puro na te chu a farnu te na chuan an leng reng thina kala hriat reng chu ni tin mai hian thuam hnongai hi ha ton zau dalam to ha puan ching de na venga puan nem ti mai la tun lai tong chuan sol pan ani ber mayang chu tiang chu a ngonga ba thina a pian vel hanin mai po hian patha hrui nei takani ti a hriat khop mai chutia hrisele thanga tak adam that viu lai chuan rum kha chu khum betin ana azwa ze lawangin tlangwal ho point zana te anmen puita thina heti hunlai hian kan khuwa hian sipai pakhat veya roza mania alo ho a chutri lai ania a thi don zan hi kan khuaina sipai kan nei roza ma chutri alo ho thlen ni takania kan kholam pan chuan roza ma chu alo kan zela kan veng lo lu don tre pa chuan
purona a pharnu te veng khorpui veng panakal chu roza ma chuna to ka in belowin an in pela roza ma chuan purona chu anan ti sia alodam ta ni don hiya atiril ru neu neu mai ana ti riat na chuan ana ti riat na chan po roza ma lo ho hi purona pharnu chuan roza ma lo ho chu chibain auna pa dam lo thu te alo hrilani ome hemi zan vek hian zoku ta chu zanlai vela anula rim chu honga a ho kong hi uithin thang mun antia akal lai chuan lungpui kar kong thang lama tang chuan purona o chuan zoku tina han kowa zoku ta chuna hlau ema apia lo kong chaka chuan ngurate ina oma ngurate in chu laltrin chin an lo la eng teng tenga chuina chan zoku ta chu atlan che chho da ni indam lo dewem ni inwahan mengrei ve han tia ngura chuan saju tamlu tuka minti mu theilowa kan vai ani hi thiring tin lo changa mau tam lai ni wangin saju po chu chumi kuma kher chuan an tam viang mai renga chuti ngura lo chan tak si wang chuan kal chhuale mai lo chu zoku ta tan chuan ti tur dang hek lo le lau chung chung chuna kal chuak le ta a ho kong chu veng re lam panakal tur hania biakin le sikul te paltlang ani nuwa purona te in chu auma aram hnuai deuh inom lo na nia chumi chu kalpel le hnuin anin chu ani chawa zoku ta te in hi kep kon an ti omania zoku ta chu ngur ta ina tanga achuak le ta chu sikul zone vel thlen chuan purona o bok chuan zoku milong ngak ro ka ti na ron aule ta chuta zet chuan zoku ta chuan hlau le zuala veng re lai ni baka purona ta in chu alang ve reng bok si tlan le tluk formin atlana purona dam lo min pui tlang wal te chu an lo na tong mam mai amang ang lutuk chu purona te na chuna tlan lu ta to mai ni kong khar chu abo lu tarok rok mai ma se chumi zan chuan engma soi ngam lowa purona iro chu natuarina aw mai a han rum le dar thin patling hri sel takni thin kha tuna zet zong nuk thla atum tamai moti turin arun ta dar mai khoba don nai achuna boral tange nge atuka chuan tlangwan horia kan rin nuwa athian te nena athil ton chan chin chu zoku da chuan asoi ngam ta chubani chumi ni lo kathil riat pakhat hi han soi leila kumsang kha zakwa somru pathum bela khan kan khuwa chuan kan kho chim lam che zum mual chu lawatan kan neya chiar si luinar chu chunga ten an neya chumi kuma chuan chunga chu dam lowa anwawa omangina in soi reng maya atha chu nge ni nan hria ana chuan zualama panzel sia wangin zokhu mapa denga chu chunga thla ko tur chuna kalta thla ko tur hian pasal tha deule huai sen deuh lo chu kalmai ngampo ni lowa thlan han kowa thomeng ing mo haron noma an trim deuh sung sung thina an hlau bai chuan an na tang khan an na ve theya a ko tu thla chu ram huain an man ve thei bokani an tia wangin thla ko hi ti mai mai chin ni lowani an chhuwa no kai tren kai thla ka tangin tu ma an bia ka thiang lowa an lo bia an biak na chu achang ani pho chuan a ko pui king don lo ti na niya ambula tanga tan le anga ni han ti ya chutiang chompu de nga chuan ipte pui aka dia rakhima chemriam taka kinga pele lama chuan bur te khaya akal zong chon fei chu akha karira karak mai tuma belo chuna kal ta zela chunga te bawa chuan chunga chu hanawa inlama ho turina soma achem ken riam tak chuan hrui chu afik thei oma piang chu afik puat puata thlakona hian chima fik zo lo tur chu sami lo tur ania an sa bai chuan thlaman turam hoi te khan a ko tu an cho thin wangani an ti ani ti chuan aron ko ho ta chunga khumamu reng chuan chulai chu kan lo thleng to e alo ti zel maya khuaran hruailu ta puchunga te in pan chukna han thlen lai chuan chunga khumamu reng chuan min hnuk na sai maya
ka kal thei tangang lo mai ni hatia a nu rei wak lawa chuan a thita ni thla ko tur chuan ve kha a holin an hol reng tur ania ve le ra bur an khai kha a in khak reng tur ani bok chu chuan thla kha a ti thlamuang ni nan soi thina ma se hemi tum hi chuan anin chan so tangang lo wani kathil ton tang hian han soi chunjom le ta zelila keimana ka ton ni lem lo ma se hetiang thil thleng hi ka hreve vekani kum sang kha zakwa somru pathum kum tho kha niya hemi kum hian school kal mu man lawa na ka thola ania kan lo nei na hi kan khuwa tanga mel nga vela hla niya haram karyak veya zan khat chu kan ria ka thian pa thi tanen chuan haram riak ve nulari min kan leng chuwa ka zandar song vela kan leng ho ka thlam lampana ka peng ta chu kong chan ve vel ka kan hnuwa chuan anjun ram thiarin ka ding zuka chulai chu ram hnuai durrui mai le thing mun zau takania kong si le lampo chu ngoi na kha de vek mai bok zan thleng chuan thing tin khup kara thing sang tak tak kara tang chuan aron eng suar suara chutia ka tin lai chuan kong peng te deuh kan ra le lam zau lam pan na konga chuan lam som vela hla mi pakhat ding ka ba hmuwa hei nangkha zanrea heta engai ti tin ka pan pheya ani chuan kapu ka hria chelom inna thokpo I chak khop mai in kho thenom pa kania atia khoi phau lo deba in din chil kan ni to wangin ke chuan eng ti tur ngi ni mi thlai ru ki tu mem ni kaman chenia misual thlai ru chingin tamti kan thria tin ka bauzuya ani chuan kapu chutiang mi kan ni lo ve ka fanui nawa neya thi chuak na sasiya puanla turin khuwa ka kan luk ani atilea pumpela chuan kan khuwa chu hnai te niya kan lo thlai te hin ti chia in kal tlang fo mai kal wadro tin kan naw lea ani chuan ole kapu ka kalange mang tha le tin akalta akal chu enjoi talem no chuan ke po thlam lam panin ka kal vele maya ka hnu hnuwa chuan zandar ko vela kan khonula rimin tuma ron rimanum lo wangin kanula rim pa chu kati ti puita mai maya putar ka hmu thu le kan khothanom pa ni a in soi thu ka soi chuan makan tina satamai min ring lo ani ringin enge do choi min ngai em ni tin kan mel deuh kar maya kanula rim pa chuan an thenoma awunau pa chu apanu chu avakau ti rawata ani chu lo tlan phei ve wat mai anuwa chuan kanula rim po chuan aron zui ve nak maya ani chuan alo lu lima chuan tak takem ni kan khothanom pa chu imu tak takem ni engang mel pu nge tianga hulim engang kornge hak tin makti fe mai chumin zota kamu dan le atiang holom dan te achapal bun le adiar khim le amui mulom dan thleng chumin zota kan chan chuan makti na mengrang na sate sin chuta kanula rim pate nge chuan tlangwal kapa chu kumthum bel ani to ome khalai imuna lai nge ya khan kaunau nei puan tuanga tu la kal chu misualin anlo beya alu antana kora khan an paya kau po chu arai chena thizui bok isoyang chi chu kapa in cheidan le athuam po ni tinmin hrila amakka tingai mai mithi tharau ka bia chu ani thei mai ome kangai tua chua chang hian tun thleng hian makkalati fo zong ani e bil hela thilton kumsang kha zakwa somsari khan zozam khuwa kan tlo po ve fo thin ka thian pa pakhat chu an motor che sualna thia a thi nu no ka tang chuan a phanu nu la chu apa ngai lo ta pangna kai thina a kai lai chuna leite se palang ti lawin chapal te kan se tira a kut le ke kumvel te chu kan thiam dana ngangin kan potin kan zut marabok minute somvel don lai kan boi pui nuwa chuna ron zoi nuk maya apa tharau nen chuan anin kom ta thina apa tharau tong chu ka hribe theilowa a phanu tong ro chu tong pa ngai dia kania mai ma in be mul ang mai hena tong thina chulna danga wang ke chu
khomoi lama ka phei le ta chuta kom lai chuan a phanu chuan dangdai takin min ron cha kapa chu kapa chuan zana ka thana local sena min mu theianga ti che aron tia engma soi to lovin ka in siama kholam chu ka pan ta nga la zawite in lampo pan ta lo le ka thlen thu po hril ta chuang lo chuan thlan mu lam chu ka pan tinga zandar som pakhat rik ma minit som vela zoi pa thana chuan ka thu fel than to mai kolpe khon war atui thun tharngat ka keng boka ka thut fel nuwa chuan kolpe khon war po ka te eng du tam ye lova tharau chuan thim chu du jok tura ka ngai ni ber mai dar som pakhat lo rik chuan engma thanglama om ta chuang lo tharau lam hun bi chu atlai dewani takin tin minit som don vel nai ka nga ka eng thom dang lam ma ka hriat tak si lo wangin ka kir san le tangot mai azan le a chuan zoi hruain thlan lam buk chu ka pan le ta kan kal main zoi mar phu le mit meng te chu ken dik ma sa veka inda na mu le huna dang lama umem ti hriat ka du wangani zandar som pakhatari ma minit som vela apa thana chuan kan thu dun ra na sana chu minit ni na ma ka sanai ro chu sanadang ne na in mil chia ka dania a sana dar som pakhat rik nuwa chuan hei dar som pakhat chu ri to sia alo la kal bok si lo i ho to mayang tin aron tong ta sa sa mai ke chuan tharau lam sana chu atlai deu po ni mai the sin ngak le deu photi la tin fiam tho ka lo thoa ka sana dar som pakhatari krual chuan sipai ho omna po chu athim ngal thup mai zoi chuan a hei alo kala lo om kapa chi bai tin boro ka chuna ku chu athing lok maya kabula hin lo thoro imal pui hi kalo khanang yo tin puiling mal pui ti de bel khan ni om tak hina bop le ke chu le tanga sang lo te akang reng maya nga chan nei lovin akele bop te kha ti kho parei kha ke chuan kati kang ve theilowa mak tak chu ni phot mai apa nen chuan an be bor maya ke chuan zoi tong ri chau ka hria chuta tang chuan an thu soi chu ka hre thiam ve theita apa chu atong ve nge em ti ro ka hre chuang lowa ke marem hria ta na ngin zoi mar phu le min meng te chu kol phe khon war e nga chuan ka en dik le ka engma dang lama om chuang lo kan kal mang chi kha la niya zoi pa chu ka mu ve thei do nem ka tiya ka mu ve thei ta si lawa kawai theinan na deuh takin min han khoi te se ka tiya ani chuan ke poin min mu thei ve do ni mo ka tiya min mu thei tak si lawa chuan khoi mai na hre thei chuang lawang ati tin zoi chuan pa thu soi chu min hril chhonga karil ru min thei tur enge mo tak hriat be sein kanu thi to thuai ro chuan makti deuh kaneya tum ruma chuan sei tel lo mai la zawi chu apa chuan thil pathuma hrila chu zawi chuan min chin chia ti zela chung te po chu chung kolam thil te ni wangin soilan khera tu lem lawang chu atopa ke chuan hei fanu nu lai ne ya heti ngai ran ti boi zen zongin tlangwal ten an thin hrikanga pasala po anong mayang chu wangin lo ti boi to lo mai la tha in ka hria tin ama mulem lo chuan kan be bor maya ani chuan tun hi kalokal hunung ber turania tun tumbak chu kalokal to don lo tiamin chana chu zawi chuan min hril chhonga asoyang nge chuan zawi chu boi khatma aron kaile ngai ta lowa apa tharau nen po anin bele ngai ta lowani chuai makle jok chu apa in thil pathum apa nu hriat ta na du te chu kan han ngai tu wanga ka theyang tokin ka phin via thil pakhat phei chu zon nuam lama phin via ngai niya ka phin pian nuwa chuan apa thu cha te chu adik vek ti ka hre chuaka mishing te hian tharau kan nei nge ni ti chu bible point voi duai lo min hrila damlai thla nei po soi turan tama kei ngei po hi ka chung te chuan damlai thla nei min soi thin mi thi to nu tharau roi la le thu te hi thil ni thei hani tak tak em ti hi tun thlenga chana dik hriat ka chak em te chu alani ta ringani